Pasaltha Roliana, Bungana, ziaktu Ramnghing lova. Thingtuai kiu chen vel chu humin a rem rem chu an invai zawt zawt a, an ri leh lawlh thin. Mahse, nuam an tiin, Engah nge maw hman hmanah khan hetiang hian kan lo inzir fo lo chu le? tiin Lal fapa ber chu a tawng lar lar a. Thlansa phul kaia an han tal meuh chuan an hmeichhe pawh a dul ruih tawh a. Han vur belh te tein an buk piah kawr te ah chuan va insil thuak thuakin mu turin buk chhungah chuan an lut ta diak a. Favang awl len hun a her liam a, buhsenga hun tan ta. Roliana te thian dun pawh inlawmin a riak ngatin buhseng hna chu an thawk a. Lo nei ve lo ber Lal fapa Rengliana lah chu awl duh bik hek suh. Roliana te lova te, Tawta te lo mai bakah thawkmaw deuh chhungkua nia a hriat apiang lovah chuan a kal kual zur zut reng a. Nitin hian tul ber awm hrimin a chhuak ve ziah a. A chhungten a kalna an zawh lah hian a sawi tha duh der lo. Mahse, an Lal fapa thil tih chuan mipui thinlung a hnehin an ngainat a zual hle a. Chu chuan Lal beng pawh a thleng ta nge nge a. Lalpa pawh chuan a fapa u zawk Rengliana chu a ruk tak chuan a chhuangin a khawsak phung chuan a tilawm ve hle a. A sawi chhuak lo mai pawh a lo nei ve hman lo Parmawi te chhungkua pawh thenawm khawveng ten buhsengah sawmin nitin hian lo hrang hrangah an kal kual reng a. An unau an rualin nula tlangval thuau tawh panga lai mai an nih bakah A nu leh pa pawh hnathawk thei rual an la ni bawk nen. Khaw mipuite that zar zovin kham khawp zawng an nei ve maina rinawm. Roliana leh Tawtan duh tawka zing var ṭian aṭanga thim thet thet thlenga buh an han seng zet zawng. An ni khat hma a zavin an chhungte dang awm ve te chuan an lo en leh veng veng zel. Ha an hre ve lo ve maw tih mai turin a rik hian an ri hem hem mai a ni. A seng an zova duhtha la ulukin fasuar an han siam te te a. An buh lak te an han chil tak tak mai chu le. Lam thiam tak lam hi an ang hial zawk awm e a. Buhhum chu a tla mai pawh a ni lo. A sur hian a sur a ni ber e. Roliana te buh an chil zawh ni chuan arpa tuai leh a tui lai sa nen Tawta leh an lal fapa bakah Parmawi sawm telin nuam an tiin an va hlim tlang tak em. Roliana leh Parmawi mit intawng leh zeuh thin chu Tawta chuan a hmuning ta deuh nge ni. A eng chu nge maw inhriat a, khatin inmelh kal rawlh rawlh bik reng mai chu le, ninawm lutuk mai. Haw teh u reng, Buh hi phur eng zat nge ni dawn i teh chhin daih teh ang. Nei ve lo chil put a luang dem dem min tih khum zel bawk si a. Tih pah chuan a kal kiang nul a. An innel hlawm bawk a, Parmawi pawhin huatah a la bik lem lo. Tawt a kal vut chu nui ruh ruh chung hian a thlir ta tawp a. Roliana te buh chu an han teh chuan hreiha zawn zet chu an thar ve. An chhung an rual lem lo va, pali teh tlawng an ni bawk nen, an ei seng havin a rinawm lo. Tawta te chhung phei zawng an pa rual bawk a, silai zawn zet tur hi an thar mai reng a. Hriangtlang khua na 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 zawng buh ngah ber te zinga mi an ni phak hial a. Nia liam leh nual hnu chuan buh pawh in lam an thlen kim ta. Tuk khat chu tuk thuan an bar mawlh mawlh lai chuan Roliana chuan hun rei tak a ta tawh a rilru a riak reng thin chu a sawi chhuak ta nge nge a. Ka nu, ka pa. Hei, tunah chuan tlangval tia chhiar ngam kan lo ni ve ta bawk a. Chhip tlang pasal tha laka ka pa phuba hi lak ka duh a. Tin, silai pawh kha lak kir a hun tawh viau lo maw? Kan naupan laia kan pasal tha ten an va run khan ka pa silai chu an pasal tha Hrangtin Luaian a pem chhuahpui thu an sawi kha. Tunge Hrangtin Luaia chu hre lo mah ila a hming ka hria a, a zawn chhuah chu har lo vang. Kan silai kha zawng khawi hmunah pawh awm se ka haiin ka ring lo bawk. Tuktina ka tihfai thin kha ni miau va, ka la hre chiang khawp ang. Ka pa mit lehlam that lo chhan pawh hi he pasal tha ngei hi a ni a, a dam rei tawh mah mah ni. A han tih charh charh chuan a nu leh pa te chuan an chhang mai lo. Pa Zawna chuan chaw hmuam ṭun chung hian, Kei pawh ka kal ve dawn, tlangval ka ni ve tawh, insual pawh ka zir vek tawh, tih pah chuan a han meng rum nghal em em ringawt a. Kei chuan chutiang pawh chu ka hre ve miah lo, min hrilh ve miah lova te chu a la rawn ti tak deuh deuh. A pa chuan muang ban charh hian, Ni e, Taia. Nakinah zawng he thil hi i la sawi chhuah ngei ka ring thin a. Mahse ka duh aia hmain i tum mai pawh a. Thlasik tum hnih khat te han vei leh sela. Tun aia nasa zawk hian nunchan te pawh hi han zir leh deuh la. I nau pawh hi kawng tin rengah zirtirin kai hruai la. In unau ngei hian in la che chhuak dawn nia. Tun atan chuan a rem rih lo ni phawt teh se. Phuba leh Saihlum a ngen ngai lo an tih kha maw? Tih pah chuan a kham ta nalh a. Pawl tlak an hmang liam a, ram tukrel a lo hun leh ta. Roliana te unau pawh kumin an lo tur a hlat tham deuh avang chuan vah zawh hma chu riak zawm char char turin zan tam riak fai sa nen an in ak chhuak ta rup mai. Silai an nei tawh bawk a, an unau chava riak tur mah ni se an huphurh lo mai ni lovin an chak zek zek zawk niin a lang. Kumin chu Tawta te nen zau hran daih an nih avangin buk inṭawm chu sawi loh, zan lama inlen pawh tak ngial pawh a peihawm vak lo va ni. Roliana te lo atanga hla vak lo. A kara lo vang tan zawnga kal tlangin A lo hnihna chu Parmawi te lo a ni ve bawk a. Chu chuan a ruk takin Roliana pawh a ti phur ru hle a. Anni pahnih hi an inkawmin an inhmu fal ngai lem lo va. Biathu inhlan te phei chu hla tak a la ni. An inbe zen zen lo na chungin thler khata khawsa na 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 zawng intawn chang a awm lo thei lo va. Chung hunah pawh chuan inbe lem lo va inkalpelh chang lah a tam. Mahse ruk tak chuan an induh tawn a, an inhaw lo tawn ve ve tih zawng an inhre chiang viau thung. Khuanu Samsuih te an nih ngai chuan hunin a la hrilh ang chu. Roliana leh Pa Zawna chu mahni tawka chak leh thei intih hun lai tak hmang chho mek an ni bawk a, zingkar hma vek vawk atanga nileng thak thak mai a lo an han vat zet zawng. An nikhat vat pawh chu zau hek hawk tak a ni. Ninga zet an vah hnu chuan a tuk lamah chuan an zo thei tawh maiin an ring a. A nu leh pa te langa rawn kal ve an tum pawh an phal tlat lo kha a ni a. Zan lamah lah ni se an unau chuan mut hma zawng chu nunchan an zir ngat ngat a. Chutiang taka an bei ngawrh takah chuan an taksa pawh a danglam chakin an thahrui lah a mak a mak hian a pung emaw tih mai tur a ni. A bik takin Roliana chu a sa a inchhil khat chakin a tisa inphut tawk lo lai thin kha hmuh tur a tlem ta phar mai. Pa Zawna pawh a duai bik lo. Ani zawng a naupan lai atang rengin a chum lam deuh em aw tih tur kha a ni sa bawk nen. San zawngah a u chu chen lo deuh mah se, pumrua hrim hrim chuan a lian zawk mah em aw tih tur a ni tawh a. Mahse. Kut phah bawr leh ke phah bawrah te chuan Roliana chu a la hrawl zawk tho mai. A tuk lamah chuan hma takah thovin an vah bak chu an chhunzawm leh mawp mawp a. Hemi ni hi chuan ni pawh leng tawh lovin chawhnu herah an vat zo der mai a ni. An ri hnai langa vat thin te chuan mak an ti hial zawk a ni. Chutia an zawh takah chuan la zo ve lo, thawkmaw deuh te chu an han pui leh lawp lawp a. Tunah zet zawng chapchar awl len an hma bak ta e. Chutia him dam taka a khua in a lo vah an zawh takah chuan mipui an hlimin an lawm tlang hle a. Roliana te chhung pawh an inthawm that ngai lai te thawm thain ni hnih zet hun an hmang leh a. Chutia awl len nun an han hman takah chuan Lal leh khawnbawl te thukhaw chang sawi chuan chapchar kut hman an rel thlu ta rup mai. Han sawi zau lawk ila, tun hma kan pi leh pu te hun lai khan chapchar kut hi kum tin an hmang lo va. Lal leh upa ten uluk taka ngaihtuahna sengin kumin chu hmang thei dinhmunah kan ding e. I hmang teh ang u tia an pawm tlan chauhin an hmang thin. Chuvang chuan chapchar kut hman an rel tawh hi chuan a tu mai pawh hi an phur tlang em em vek zel a ni. Chutianga lal leh upa ten kut hman an rel takah chuan tlangval leh pa ho tan awm mai mai hun a ni tawh lo. Thian ho leh a mimal ang pawn kut sazawn chu an hnapui ber a ni leh dawn ta. Zan khat chu zanri ei kham Zawlbuk kai hmain Roliana te thian ho, Roliana te unau, Tawta, Rothanga mai bakah an lal fapa Rengliana nen an panga chuan Roliana te inah inhmukhawmin Sipui ruam lamah an hlawhtlin hma dana zirin zan nga zan ruk riak lut thei tura ram chhuah an rawt ta mauh mai. He ngaw hi Hriangtlang ram chhung chu a la ni ngei a, mahse hlat tham em avang leh a hmun hma an awm vak lo avang hian tumah hi an thleng zen zen lo ti ila kan sawi sual kher awm lo ve. A kal thleng chhun te erawh an hlawhchham ngai lo ti thei a ni. Roliana pa Valupa Lianvela pawh chuan rawn tuihnih ve thuaiin E! Chutianga sihpui ruam lam pan in tum tak tak dawn a nih chuan pasal tha sat buaia khi va sawm teh u. Nangni ho ngawt ai zawngin ram chin leh kawng chin pawh a hre deuh ang. Tum dangte a lo neih lem loh chuan a hnialin ka ring lo. A ti takah chuan Zawlbuk kai nghal law law turin an chhuak zui thuai a. A ute ho an chhuah tak diakah chuan Pa Zawna chuan biak bik pawh nei lem lo hian Zawlbuk pawh hi kai ve tawh mai la a tha in ka hria. Kan khuaah chuan a lian pawl tak ka ni ve tawh bawk a. A han tih deuh bal bal chuan a pa pawh chuan, Nia, kai rual chu i ni ve tawh reng. Ramriah in tum si a, in lo haw hunai kai ve pawh a niang chu. A lo ti ve kha va. Roliana te thian li pawh an pasal tha in lam pan chuan an ri chho hal hal hlawm a. Lal fapa ber chu phuahchawp hla tih hriat fahran mai hi sain a zai rut rut a. A kalna lama lo en tha vak si lo chuan sek thar lam zet mai chu kerek tlum thawih hian an rap chat mai a. Awi ka nu sek! Tih leh kan thil nei apiang chu thiante pek ve tur. Tipa amah hnaih bera kal tawta chu tlawh pawp mai an tum a, a ni laina tum a lo hre lawk nge ni? A rang lutuk a tlan chhiat pahin a nui uar uar a. Chutia an kawt lai a rawn rak ta chiam chiam hlawm chu Pasaltha sat buai a nupui chu a rawn dak vat a. Eh, teh thup cheu chuan nangni ho chu enge ni ta vak vak? A han ti he haw a. Tawta chuan Hei, reng e ka ke hi en la, a han ti ngawt a. Thim zingah chuan tumah chuan an hmu thei lem hlei lo va. Pasal tha sat buaia pawhin chutianga in bula kal ve tura min duh phawt te chuan kan chak sakhai alawm. Tiin aw a lo paw var a. Amah vek chuan, Chuti a nih chuan naktuk hi inbuatsaih nan hmang ila, naktip lamah sihpui ruam chu pan tum ila a tha mai lawm ni? Tia rawtna a lo neih chu pawm tlangin, Zanin chu nula rim ve reng reng ang u tiin an inrawt phur a, a tu ber chu nge kan rim ang aw tia an ngaihtuah veng veng hlawm lai chuan Lal fapa chuan Parmawi rim ang u an ti ngawt a, Rothanga chuan Mahni naute rim ngawt thu awm lo chuan a ti sa lo lo a nih chu a lo ti hluk a, Lal fapa chuan Roliana nen Parmawi kan rim ang a, Nangnin midang rim tur ngaihtuah ve mai rawh u. A han tih chuan Tawta chu harh chhuak thut ni awm tak hian a rawn bu nghut a. Chhingtei kha chu awm se aw, an ti phawng mai zawng. An hawi hai tlang teh e. Tunge Chhingtei chu an lo ti he haw hlawm a. E, in hre ve lo tak. Hei, Roliana pui hi chuan a hria ang. Tunah chuan nula puitling tia chhiar theih a ni ve hial tawhin ka ring e a. Tiin a han sawi luam a, a. Engpawh ni se u Rothang. Tuikhur vengah pan mawi run i kai ve thawr mai teh ang. Roliana te hian an duh leh i nau chu va rim rawh se. Keini zawng hmeltha runah ngat le. Tiin an inzui chhuak dam dam a. Parmawi tein an thlen chuan lawi luh te an han dil a, nula rual awmna ti takah inleng pawh an lo tam phian mai. Pari chuan, Ekhai, Lal fapa te lah ni reng chuan, eng thlichhia in nge maw keini in angah te rawn len lut che u le? Inlen tumna inhai te chu ni em lo maw? Ti a lo be sawt sawtin thutna te chu a kawh hmuh zung zung a. Lal fapa chuan chhang let vatin, Eng thli chiang nge i sawi a? Pangpar pawh hi maw? A mawina hmu chiang tur chuan pan hnaiah belh chian a ngai ve thin alawm. Kan pangpar hmeltha zunin min rawn hruai lut a nih ber zawk hi a. A han tih chuan Parmawi chu hlim tih hriat tak hian a nui ar ar a. Lal fapa chu i tehkhin awm ang lo lutuk em mai a. Keini aia mawi zawk vek an nih hi a. Tih pah chuan Roliana chu a han siai pah zeuh a. Roliana pawh chuan a lo mit sir ve ralh a. Lal fapa te ber va leng ta chu a mi dip a na deuh nge ni? Midang leng ve te chuan chhuan lam siamin an chhuak zauh zauh a. Leng hawn ara khuan meuh chuan Roliana te thian dun bak an awm tawh lo. Leng hawn ar a khuan takah chuan an ni thian dun pawh haw ve nghalin Pari chuan luhka pui thleng va thlahin an inmang tha zui a. A tuk chu nilenga inbuatsaih nan hmangin an zen den te chu nisa ah an pho iar a, a tang tha tawh em tih fiah nan Tawta chuan tlem thamin sum hmunah chuan meiling sen vam ham mai chuan an dep zeuh a. Duhaiin a lo bih hnai deuh aniang. Zen rawn zit alh puat chuan a mit hmul leh chalsam chu a kang kir bap mai a. A rawn hawi chhuak leh hmel chu ung tha ve tak a ni. A tuk zing tuk thuan ei khamah chuan an tum ram sipui ruam pan tur chuan zan nga riak fai sa nen an inak chhuak ta zan zan e. Nileng an kal hnu chuan zanriah chhum hun tlai lam mah a ni tawh ang tihah an tum hmun chu thlengin riah buk sual chuan an che nghal bawrh bawrh a. Buk chawhmeh lam pawh an ngaihven hman lo. Buk sual leh ei rel an peih meuh chuan leng len hun a ni dawr tawh mai. A tuk lama an chet dan tur te an sawi khawm laih laih a. Pasaltha Sat Buaia chu Tawta leh Rothanga nen chhim lam an pan ang a, Lalfapa leh Rolianan buk atanga chhuah lam an pan thung ang. Niliam hma a buk a let leh ni se tiin an thu pawh an khar fel ta thuai a. Chumi zan chuan tibuaitu awm lovin tui takin an mu a. A tuk leilung lan rual velah Roliana chu thiante tih harh hlau tak hian a tho them them a. A thal akin sava zan riak la tho lo tawnfuh beiseina kal thuai a. A beisei ang ngeiin va hlah rual a tawng fuh hlauh a. A tuan a tha bawk a, pathum chu a kap hman a ni. Phur takin buk lam panin a let leh thuai a. Buk a va thlen chuan midang pawh an lo tho kim vek tawh a. Pa zawna ei rel chu an lo pui laih laih hlawm a. Sava sa nena tuk thuan te puar taka an kil hnu chuan sih chang turin an chhuak zui ta thuai a. Roliana leh Lalfapa chuan an sih chan tumna an va thlen chuan an han bel chiang thuak thuak a. Sazuk pawhin chu sih chu a tlan ngei tih a hnu atangin a lang reng mai. Thingkung remchang lai biru deuh tak si ah chuan Thangte dawhin a hran ve ve ah an thu ran tawh a. Mahse hemi ni nileng hian an kah tum ber zuk chal chu a rawn chhuak tlat lo. Sa dangte chu rawn chhuak ve bawk mahse zuk chal hnu kha an hmu laklawh tawh si a, sa dang kah pawh an tim zo vek tawh a ni. Pasal tha sat buaia te lam pawh he ngawpuia sih lian ber te zinga mi chang an ni bawk a, chan chhuah nawlh nawlh pawh an nei ve tho mai. Mahse an ni pawn a lian tham deuh an beisei ve tho avang chuan thal thlahna tham an tawng rih bik tlat lo. Chumi ni chuan hlawhchham ve ve in an kir ta phawt e. A tukah chuan Roliana chu leilung lan det det hun velah chuan thovin Niliam ta lama an sih chan lamah chuan a kal nal nal a, mak deuh mai chu he zuk chal hi a danglam tlat. Roliana chu a lo kal khalh hman ni tur a ni. A hnu thar lam zet mai hi a tawng leh hlawl mai. A han bel chian chuan nichin lawk a mi a ni tih a hriat chuan chhui zui chi a ni angem tiin a han inngaihtuah vang vang a. Chhui zui lova zanriak a chan mai a that zawk ringin a let san leh ta phawt a. Rolian an buk a thlen chuan tumah an lo la kal chhuak lo. Tlai lam an tui in tur chan an lo tum hlawm a ni. Chutiang te a nih takah chuan awm mai mai aiah tiin nun chan zir nan an hun awl chu hmangin an han inbei ngial thin hlawm a. Tunah zet zawng Roliana chu a tu a te mai pawh chuan an khing phak meuh tawh lo va ni. Midangte pawh an nep tihna erawh a ni chuang hauh lo tih a lanna chu kha leh chen sa leh ral laka an khua lo muan tawhtu Pasaltha sat buaia meuh pawhin a duh duhin tumah chu a khawih fuh thei tawh lo mai ni lovin amah zawk chu a inveng seng lo zawkah a tang leh nge nge thin. Duh tawk an ngah meuh chuan thlan hian a bualin a bual huh zui hlawm tawh a. An han thut thlan daih chuan Pasaltha chuan fuihna thu te a han sawi dap dap a. Pasaltha nihna hi chakna leh huaisenna te, saka thei leh hming that ringawt hi a ni lo va. A lang lo lamah hian thil tam tak a awm a. Tlawm ngaihna te, taimakna te, dawhtheihna te, fimkhurna te hi englai mahin thlahthlam reng reng suang che u, tiin a fuih dap dap a. Anni ho pawh chu an lo bu nghat nghat a. Chawthring awm ang ang te an bar hnu chuan Pa Zawna tih loh zawng chu Pasaltha Sat Buaia te chan khan lam pan chuan an inzui chhuak ta dial a. Siawmna an thleng tep tihah chuan an chhak lamah hian ri deuh bawp bawp hi an hria a. Fimkhur tak chuan pan hnaiin an va hmuh nak chuan vawmpui thi awrh lian zet hian thing kawrawng chhunga khuai bu a lo la chu niin a lo bungbu deuh kut a. Tawta pek chuan ti teh u, i chhaih buai ve hrim hrim ang u. A tih chuan sih chan lam a lang tawh lo. An phur tlang ngang mai a. Pasal tha sat buaia pawh chuan a tak taka an che tla lai hmuh a lo chak bawk nen. Fimkhur tak khan aw tiin a him chinah chuan thut hmun a rem hmak a, a naute chu a ring tawk hle tih a lang reng. An silai dah vekin chempui an phawrh a, a phur fal ber Tawta chuan hnaih hriau hriauin Savawmin uluk tak maia thing kawrawng a zen lai chu a zu ta mem tih pah hian thinga intauh dawt khawpin a lu ah a va nam bu lawp alawm le. Rang lutukin a tlan che nghal vat a. Savawm rawn hawi chhuak hmel chu a dur tha mai mai te. A ke hnung pahniha dingin a au tial ruan ruan a. Chutah hmanhmawh takin amah rawn ti buaitu ber Tawta lam pan chuan a tlan puat puat a. A thlen hma chiah chuan Roliana chuan a hnung lam atangin lungkut tum tia vel hian a hnung zangah an vawm ri dawt a. Vawmpui chu rawn inher vutin Roliana lamah chuan a rawn tlan thut a. Chutia a inher chiah chu a sir lawk ami Lalfapa Rengliana chuan a nakah tak a rawn sat chawrh a. Mahse savawm vun chhah lutuk chu a vunpui chat tawk bakin a hliam tlat lo. Chutia mah rawn sat ngawt tu bawh a tum lai tak chuan Roliana chu a zuang zawk a, savawm tukhum chu a ri ta chawrh mai. Chu zet zawng savawm tan pawh hriat loh der chi a ni bik hauh lo vang. Mahse, tlawm mai erawh a la tum loh hmel hle. A awp deuh rawp a rawn ding chhuak leh chiah tih chuan Rothanga leh Tawta chuan a rem lai laiah chuan an sat ta zawt zawt a. Rang takin Lal fapain a va pui nghal vat bawk. An duh tawk an ngah meuh chuan vawmpui pawh tho leh tur a awm tawh lo. A tal uih uih pei tawk a ni. Roliana chuan anmahni lo thlir rengtu Pasaltha sat buaia chu hui phei thuaiin a lo thlen chuan Pasaltha, nangin a hnuk han chat rawh le. A tih chuan sat buaia chuan Eng ang hmuin nge maw min hmuh le? Hah taka in tukzal sa ah hian thal ka thla ang maw? Ni lul lo ve. A han tih chuan rang takin midangte chuan an lo hnial rawn laih laih a. Lal fapa chuan, E khai, ka pasat, nangin min ho thei hi kan lawmzia entir nan hei hi chu i tih ngei a ngai a ni. A han tih tak tlatah chuan pasal tha pawhin hnialin awmzia a nei dawn lo tih hriain lawm tak leh mittui parawl kuang hian a silai chuan hmun leh hmunah a han kap thawr mai a nih kha. Chu vawmpui thi awrh pawh chu a thi chiang khawp ang. Ni e, pasal tha sat buaia hi thangchhuah thei dinhmunah em chuan la ding mah suh se. An khua na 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 chuan sala thei ber te zing ami a ni ve a. Chutih rualin van duai deuhna a nei kan ti dawn nge? A hun a la thleng lo zawk ni. Savawm hi a kap thei tlat lo mai a. Han hmuh fuh chang chu nei ve thin bawk mah se, a kap thei lo tlat zel hi amah tak phei hi chuan ka tan kah ve a thiang lo a ni ange, a ti rilru hial thin. Thangchhuah tur tan kah ngei ngei tur zingah a tel a, a kap thei ngang lo tan chuan Zamphu hi savawm aiah thangkim nan chuan an chhiar tel thin. Pasal tha sat buaia meuh pawhin a naute en chung chuan a lawmzia thu te a sawi chhuak hial a, an ni lah chuan an ngaihsak duh tawh der lo. A lawm thusawina te chu hre lo ang hmak hian a sum te an lo teh vel thul. An zinga kut tum hraw ber Rolian atan pawh a sum ruk zet a ni. Pasal tha in hla do te a han cham zet hnu chuan a pum hian hawn a awlsam zawk ang tiin An chan tum ber si pawh kal thleng ta lo chuan savawm ruang chu zawnin buk lam an pan leh ta zawk a. Buk kawt an thlen meuh chuan a rit bawk a niang, an ha tlang khawp mai. Pa zawna buk awm ning chu an tui lakna kawrah chuan chak ai a lo khawrh a, a rawn haw leh chu an lo en thap a, chutah le Vawmpui thi awrh lian zet mai a han hmu chu a hlim lutuk chuan a chak ai ken lai chu a theihnghilh ni maw? A theh thla thuai a, savawm ruang chu a chul a, a kai let vel thul. Rang takin a chak ai man vah darh tum mek te chu a u te ho chuan an lo chhar khawm thuai thuai a. A va tui dawn ve aw, an lian tha hlawm si. Tiin an sawi zui laih laih a. Savawm sa an chan zawh chuan a repna tur an siam a, a thenin zanriah tur an rel bawk. Savawm sa leh chak ai sa nen chuan zanrian barah an puar tlang bawk a niang. Thimhlimah chuan inthiar turin an inkal chhawk sek tawh mai a ni. Puar an tlak fel hnu chuan an sarep te en dik leh te te in Sapuiin a rawn tih buai loh nan a sa chhe lai deuh te chu buk pia deuhah chuan an va dah khawm rui a, mut zai an rel zui ta thuai a. Roliana chuan a lo tum lawk tawh ang ngeiin zanlai ar khuan hun awm velah chuan buk chu chhuahsanin an sihchanna lam kha a pan ta vawk vawk a. Chu sazuk chu chhuah a tum tawh lo bur a ni. Thla pawh her bawi tawh mah se a la eng viai viai a. Sia thlen chuan a thangte ah chuan a han thu fel ren rawn a. Rei vak lovah thla pawh a pil ta. Khawfing a rawn chat a, kawl a eng tep tih ah chuan a sazuk chan ngei mai chuan sih tui al chu intumin a rawn pan buk buk a, a fimkhur ngang mai. Pen hnih thum vel a pen apiang chuan a ding det a, a hawi kual leh te te a. Roliana chuan a nghak thei lo deuh thin khawp mai. Hlawhtling tur chuan dawh thei leh nghah peih a ngaihzia fuihna a dawng tam tawh bawk a, a insum thei hram a ni. Chutianga eng emaw chen a nghah hnu chuan zukchal pawhin sih chu a rawn thleng a, tui intuma a han kun tur chiah chu thawm hriat a nei nge ni. A hawi chhuak leh zawk a, mahse thil danglam a hmuh tak lovah chuan tui intum chuan a kun zui leh a. Roliana pawhin uluk tak hian a han tin vang vang a, sahu sual nei ngai lo mah ni se, he zuk chal zet hi chu a dan a dang deuh ni tur a ni. Roliana meuh pawh a thlan dup mai. Chutah silai chu an hmet puak thuai a, sazuk pawh chu a zuang zawk a, thui erawh a tlan thei lo. A zak dawhah tak a lung pawh hawk a silai muin a verh siah takah chuan hreh zetin a awn ruai ruai a, a tlu let ta tual mai. A silai chu han sawh leh thuaiin a sawh zawh chuan hmanhmawh takin Thangte atang chuan a tawlh thla puat a, a sazuk kah ruang awmna a va thlen chuan a lo thi fel der tawh. A silai mute phawrh leh te tein Sazuk ruang chu a ke lehlam a tlawhin hla do an cham vang vang hnu chuan silai chu a van vawr zawngin an kap puak dur a. An buk atang khan a hriat phak vuai vuai a a rin avang chuan a thiante lo lan hun nghah pahin vai bel a phawrh a, a pak zui talh talh a. Rei fe a nghah hnu chuan a thiante chu an za vai hian an rawn lang rual thawt a. Roliana kiang maia sazuk lo let reng an han hmu chu le an ka hau mai. Pasal tha sat buaia meuh pawhin sawi mai tur a hre lo. A ang pam mai a. Sazuk ki chu a zut leh ringawt thin. Tawta leh pa zawna hlim lutuk chu an zuang tawr tawr a. Intiam rualin Roliana chu an la lawk a, an vawr kang lawp lawp mai a ni. Pasal tha sat buaia pawh chuan, Hei chen hi ka dam ta a, zuk chal ki hreu mawi tak tak pawh ka lo hmu ve nual tawh. Mahse hetiang taka chal leh ki hreu mawi hi chu ka la hmu lo. A ti chhuak ve hial a. Sazuk sa chu lian pui puiin an phawk hlawk hlawk a, pasal tha sat buaia chu an silai leh ipte pui vel te an ken tir vek a. Midang zawngin an zawh tawk a rit theuh chu puiin buk lam an pan leh ta. Chutiang zat bawka vawi khat an kal leh takah chuan an thiar zo ta hram e. Chaw te an han fak leh te te hnu chuan sazuk sa chan chuan an buai leh mam mam hlawm tawh a. An zawh fel meuh chuan zanriah rel a hun leh der tawh mai. A kaw chhung leh a sa tha lai tlem a zawng chu an chhum hluah mai a. A chek erawh sazuk chek zawng a tui tak tak lo tiin an paih hmak a. Zanriah pawh an bar hnem tlang leh hlawm viau a ni. Zanriai khamah chuan pasaltha Satbuaia chuan zuk chal lu chu hrilh a, a tihdan vel chu uluk takin an en thap hlawm a. Chutih pah chuan pasaltha chuan, Hei, kan sa hi a tam si a, a rep that fe lo chuan kan inphur zo dawn lo tawp mai a, chuvangin naktuk hi nilengin kan ur leh ang a, a tuk lehlam chu hawn lam awn tawh ila a tha awm e. Naktuk zing karah sa urna tur thing kan la khawm ang a, Chhun lamah chuan in duh leh ram te va chian ula. Sa dang pel leh ngai kan ni tawh lo bawk a, kein ka lo vil zui mai ang a. Heng lai ram hi a hlat tham deuh vang hian kan tlawh pawh zen zen lo va, tun hun hi in tan ram chin hriatna hun tha tak niin ka hria. A tih chuan an bu nghat nghat hlawm a. Fai taka salu a khel zawh hnu chuan meiah han hliau thuak thuakin Mut lam i hmang aw tiin buk lamah chuan an inzui lut ta diak a. Zan rei lamah chuan saruh kawl lian zual deuh leh a kaw chhung thenkhat an dah khawm te chu ramhnuai pasaltha pawn a rawn thial ri leh bup bup tawh a. A tukah chuan pasaltha sat buai a tih loh zawng chu ram chin fang turin an buk hmar lamah chuan an inzui chhuak hlawm a. Fimkhur thu hla ah tiin Lal fapa chuan silai a keng a, Rolianan a thal a ak zan bawk a. Midang zawng erawh an ipte pui leh chem tum bak an ak chhuak lo thung. Thui mawi tawk tak mai an kal hnu chuan a ram leilung kal hrehawm leh nuam lo zual lai chu kal pelin Ruam rai nuam ang reng tak hi an pawh hlawl a. An han vak zau deuh chuan chu ruam rai intanna lai awi tlan bul thutah chuan sih tui tha zet mai hi an pal chhuak nawlh mai. An han belh chian ngial pawhin mihring zingah chuan tuman an la pal chhuak awm lo ve a tih tur a ni. Roliana chuan sih a lo hmuh tawh thin te ai chuan danglam riau hian a hria. A han en vel thin a. A bul vela thing te chu chhura rual rual an lo tih thin ang vek kha an ni. A boruak lah chu a thiang tha nasa mai bawk si. Chutiang an han belh chian takah chuan ngaihtuahna thar a nei thut a. Sihtui lo put chhuahna laiah chuan va kalin a tui chu a kut zung chal ti huhin an liak zeuh a, a tep chap chap a. A kut chu khawr kumin tui chu a han inchhin a, a rin ang ngeiin a al tha khawp mai. A thiante bulah chuan a tui hi a teng tlak dawnin ka hria. A al tha khawp mai. Tia han sawi chuan an tem sap sap hlawm a, an lungawi tlang khawp mai. Lal fapa chu rawn tawng chhuakin, Chi kan mamawh leh hun chu hetah hian kal tawh tur a nih hi. Tuna kan chi khur ai ngawt chuan a teng tlak fe dawn a nih hi. A bul vel hi han vaifai thuak thuak ila kan let leh tawh mai dawn em niang? A tih chuan an che zung zung a. Kar lovah vai faiin an la kal lohna lam atang chuan an let leh a. A tuk a lo nih chuan hma taka ei relin tukṭhuan pawh hma takah an bar zui a. Zan lama bawm rang an tah lawk diamah chuan muk ṭen ṭawn hian sazuk sa leh savawm sa chu dah pawlh zelin bawm rang khat ṭan chuan phurin khaw lam pan chuan an kal thuai a. An sa chu rep tha viau lo se zawng. Lama thui tham bawk nen an chauhpui ve viau mai thei a ni. Nileng mai an kal hnu chuan Ni tlak dawn suar suarah kawtchhuah an inpal thleng thei hram a. An phurte nghatin vaibel an pak talh talh a. Chutah pasaltha sat buaia chuan savawm hla do chu a han cham vang vang a. Silai van vawr zawngin an kap puak zui dur a. A zo chiah tiin Roliana pawn zuk chal hla do ngei mai chu a han cham fawn zui hlarh hlarh a. Silai chu an kap puak zui zat bawk a. Reilote ah naupang salu zawn tum chu an rawn lang ṭak ṭak hlawm a. Pasalṭha sat buaia in lam pan chuan an ri le lu hlawm mai a ni. Parmawi chaw ei siam mek chu Roliana hlado cham vau vau ri khan a rawn kai harh zawk a. Chu ka u te tih leh chhun lama a u te an lo haw tawh a rin avanga zufang tuitling tuithawla a lo dah lawk diam tawh chu la lawkin dan hman rual lo hian kawtchhuah lam chu a pan ve dawr dawr a. Tih ngaihna dang awm tawh hek lo le. A naute pathum pawn an zui ve ta law law a. Roliana te ho nen an han inhmu chu an hlim tlang hle. A zufang ken te chu a han tulh bawrh bawrh hlawm a, hlim takin naupang salu zawn te chu an zui ta thuai a. Lal fapa ber a tel ve vangin Lal Sachhiah hran pawh a ngai tawh lo bawk nen mahni phur theuh an haw pui ta thuai a. Roliana te chu pahnih an nih avangin a let hnih an chang a, mahse thenawm khawveng mai ni lo. Thler danga mi nen lam, sa ei khat deuh te nia an hriat apiang te chu hmaih nei miah lova an sem ve takah zawng an chan chu a chuti lua bik lo ve. Khatia Roliana ten kawtchhuah an thlen rual vel tho khan an khawchhim lam kawtchhuah chu mi pali hian an rawn rap ve chiah bawk a. An rawn kal chhan chu tu dang ni lovin amah Roliana ngei a ni. Roliana ten zanriah an bar kham fel awr tih chuan Tlangau pa chu a rawn lut hlawl a. Pi Dengi chuan, Tlangau pa teh hlawl chu eng nge ni ta? Pawipang te awm em ni? A han tih chuan Tlangau pa lah chu tlemin a dang a lo awk ve deuh nen a sawi mai thei lo chu a han khuh vak ringawt a. Pi Dengin rang taka tui a lo pek chu han lem khulin, A, pawipang la lo ve. Kan pasal tha hi Lalpan a ina kal lawk turin a duh a. An ti thla rawk chu an hawi heu hlawm mai. Pu Lianvela chuan a fapa a rawn ko tih chu a ring thiam tho nain, He khai Vungi pa, i mi ko chu kan va nih hmel lo ve. Pasal tha lah kan awm si lo maw? A lo ti vat a. Tlangau pa chuan Roliana kawh zeuh pah chuan, Hei, a awm reng hi. Kan Lalpa mikhual ten pasal tha Roliana an ti alawm. A ti leh mai a. Pu Lianvela chuan, A, mikhual te kan lo nei a ni maw? Ani chuan Taia, va kal vat tawh u. A ti takah chuan Tlangau pa nen chuan Lal in lam pan chuan an kal ta thuai a. Lal in an thleng tep tih chuan Tlangau pa chu a inher vut a. Roliana chu en leh zawkin, Nangmah vang, tawta ka koh tel theihnghilh daih, ti leh tlan let vut a rual a. Roliana chuan a hnung lam atang chuan, Huiham, tia nuih vur vurin Lal in chu a kai zui thuai a. Lal in a va luh chuan Lal fanu u ber, thladet leh huna pasal nei mai tawh tur Saichhingi chuan lo chhawn varin thutna te a lo kawh hmuh sawt sawt a. Lalpa pawh chuan lo hui thuaiin, Khawngaih thiana, a va rawn tel lo em? An tih chuan Roliana chuan a rawn lang ve tep ang tiin a lo chhang mai a. Tlangaupa leh Tawta an lo thlen takah chuan Lalpa chuan an mikhualte zingah khawnbawl chu han enin, Khaile, Pu Hrat, in mi duhte chuan lo thleng ta bawk a. In thu rawn ken kha anmahni ngei hi han hrilh ula, an thutlukna ang ang kha kan dinhmun tur chu ni mai e. A han tih chuan bung hmun upa leh a hnung zuitute chuan mak an ti tlang teh e. Lal fanu rim tur nia an ngaih Chung tlangval la naupang tak tak te chu an lo kal chhan turah an lo ngai lo hrim hrim a ni. Chutia an han hawi hai deuh chu Lalpa Rengchhawna chuan a va mak vung vung ve Pu Hrat a lo tih bauh chuan Pu Hrata chu a la phu zuk zui leh nghal. Rang taka inthing harin, A, Lalpa, min hrethiam teh u. Kan hmuh tum dan nen an hmel a inpersan lu lai deuh a tin ni. Pasal tha phan chang lam tawh, hmel leh taksa pawh ser deuh thliah thluah turah kan lo dah deuh a. Lal fanu rim tura riak kan lo ngai cheu atin ni. Ni e, kan lo kal chhan chu hei hi a nia. Keini hi bung hmun mi leh sa te kan ni a. Kei hi a hming chuan khawnbawl ka ni ve a. Kan khuain tunah hian harsatna namen lo tak kan tawng mek a. Kan tlangval leh pasal tha ten theihtawp han chhuah thin mah se, eng ruai kan ang thei lo. Zawlsei nena in inbeih thu kha khual thuthangah kan lo hre ve a. Roliana te thian dun leh Zawlsei pasal tha Phawliana te thian dun in mal beih thu te pawh kha kan lo hre ve a. Chung in chanchin kan lo hriat ve te chuan kan Lalpa rilruah hmun a luah thuk riau mai a. Kan harsatna min chinfel sak theih rinna lian tak a nei bawk nen. Tlawm leh za pawh dawn lovin Hriangtlang khuaah chuan va kai ngawt mai teh u. Chu khuaah chuan Pasaltha Roliana leh Tawta an awm an ti a. Chung mite chuan min lo tanpui theih mial takin kawng dang kan hre tawh ngang lo a nih hi tiin min rawn tir ta rawih mai a ni. Min pui thei hlauh a nih chuan kan lal chuan lawmman tha tawk tak in tan a ruahman bawk. Kan thil tawn mek chu hetiang hi a ni. Thladet tumli zet kal ta ah khan zan khat chu kan khua hian kan la tawn ngai reng reng loh thil kan tawng ve ta tlat mai a. Zan khat thil thu ah chuan veng hran hran a mi ar pahlui sen hlir mai pathum pali lai hi a bo rual thawt mai a. Chu zan chu thlabial zan a ni nghe nghe. Chumi zan zan lai velah chuan kan khaw hming put chhan kan khaw chhak lam tlang bung kung lian tak mai bul vel niin kan hria. Chulai vel atang chuan thawm mak tak tak hi kan hre zui a. A thawm a nat deuh viau takah chuan zan reh tawh mah ni se puitling chin chuan kan hre deuh vek a ni. Chuta tang chiah chuan kan buaina chu a intan ti ila a dik ber ang. Chumi zan atang chuan hei thla pawh vawi thum lai a bial leh tawh a. Thla bial zan apiang chuan chutiang thawm chu kan hriat fo bakah a bik takin thla bial hnuhnung tum hnih ngawt phei chu Kan ran vul te mai ni lo. Kan nula chhuan vawr pahnih ve ve chu zan laiah ruk bo hmak an ni a. An vai chuan pali an bo tihna nih chu. An bo thu kan hriat ve leh a pa chhuakin a zawn hna kan thawk nghal a. Mak deuh chu. Hnuchhui tur leh ngaihbel thei tur chi reng reng zuam ngai hauh lova. Kan khawchhak lam bung kawrawng leh a zar vel te mai bakah A bul velah tak ngial pawh chuan eng thil danglam mah kan hmu chuang lo. Tun thleng hian khang kan nula bo ta pali te kha an thi nge an dam tih pawh kan hre thei lo va ni. Hei, tunah hian thlabial chu kan hlat lutuk tawh lo va, enge kan tawn leh ang? Kan nula te zingah a tu ber hi nge lak bovin awm leh ang? Chung thil te uluk taka kan lal leh upa ten an rel ho hnuin Nangni talin min tanpui thei dah lo maw tiin hei chen kan rawn inpal thleng chu a nia. Kan beidawnna tizual tur em chuan min kirtir lo turah kan han ngai ngawt chu a nia. Kan khaw thenawm pasal tha te pawn min rawn zawnpui nasa viau a, mahse eng kan ang thei chuang tlat lo va ni. A han tih charh charh chuan lal inchhunga awm te chu an reh thap a. Lalpa leh Roliana te thian dun chu an inmelh tawn zak zak hlawm a. Chhunzawm zel tur.